Trian du takte u agraba khopuya kalo loma che u thil hlu siam na khopui Jordan luikama thil zo thaber omna pot moi taki du em khonwar moi tak in ei pheichon ini hlo wewang alandan ringota chon boisu thil dang tam tak angin apon lam en lawin achung om hi ni lu chu he khonwar hian tlangwal pakhat ring nun a thlak dang lamani ani po alandan ang mai ni lowin zanthim hnoya chuan mi pakhat hian nga aneya thil sual deuh ti atumani ilo thleng tlai Kong ai min ngai dam samte za ngai thei kapu I nei to em Jafar chuan hatia nui chung chuan askarap phel chu ala a gazima chuan in nu do atuma ma se igo cherang zet chu abum thei talova igo chu rang takin thloka akuta tang chuan skarap phel chu alak saka apu Jafar kuta chuan ada ta a minring ro kathian I chantur chu I muveang Jafar chuan atia ti chuan skarap phel chu la in atalo nei sa nen chuan azama thok le khata triau vut mol ponga chuan engnas takalo choka man mo takin kalwatang Jafar chuan atia kumtam tak zon nuwa thilmak pukro pui chu kam huta ha pukro pui sakor chunga tanga han chuknu chuan Jafar chuan gazima hena chuan heti hian atia khonwar khamin pero achunga thil dang zong zong chu ita khonwar ero kata ti in tunge kamulai minti har gazi makani e hei hi shela pakhat chia lu tur aphu te chau achunga chuan an lu theyang ti in saki pathian chu ashrama gazima chu tlem akal pheya thok le khata saki pathian chuan eita a saki pathian ramri chuan Jafar le igo te chu voivuta atitlua ti chuan puklu chu voivuta apille ta a saki pathian chuan aphu lozong ro atilea khonwar chu kan hum don lo top mai igo chuan atia chu vela do thei takin gazima chuan aphu lo ani mai thei aphua kanjong le don nia Jafar chuan atia agraba khopuya chuan then khatan chuan ni nuam tak jinkong nuam tak ani theiang ma se then khatan ero chuan Hras na le boina ani tinglo ruklu kholai chaichin ikut kha lo mana ka duni heng zong zong hi chang tho wangin mo ol sam takin hitlan chuak mai lowang he thili ol samiring mo pon phawa tang chuan zong thla in tlan chepa in a in pera tuk vera nu pakhat chuan voin chu boina itok ma deu ani mo Aladdin atia Aladdin chuan ne mai lowe min man fu chawin boina chu kan tok atia veng tu thau leng lung rozola chuan Aladdin a kor chu a tham fu a kaman che atia boina ka toke Aladdin chuan atia ni e a boy ani ma se chu ti lai tak chuan azong te chuan rajula dear chu amit khu in apo tlak saka veng tu chu boy takin avir kwal ta chema Aladdin an tlan chepa in alo nui so boka ahun taka ichele ta abu angai te angin dan chu kan pumpel le thei hra me du thlan tur dang nge kan nei ke angmir thei chu Aladdin a chuan atia wa lalin lam opan don lal fopa lal fanu va betur ani le hrim hriwang kong lo dal su nang kholai chai chi hey thinrim tak le kor hu nen chuan Aladdin chu tol lai taka adinga akut humpa chuan engma lo mai kanilo kholai chai chim le hrikpo kanilo ti in au choka zana chuan Aladdin le abu chu chaw tak chungin in rosan building chunga chuan an kala kan thlengta kan in noma
Aladdin a chuan a ti a azong te chaw tak mai chu a mutira abu ni kha chu heng zong hi ala reng kor tha kan have to ang lal in atangin kan thlir ve to anga ton ang mai kan ni to lowang Aladdin a chuan a ti a nun nuam takani ang hausaka lal ina cheng chu boina engma kan tok lo bok anga lal ina anuwa chuan Hetiang kau pasal kian kalau mai lau. lol fa pak met kaliwatum ma ve lal fa pa akmet chuan thinrim takhian ifanu du tu tur muvat ro ti in na phuna aki kor thler nen chuan thinrim takin nakal choka he thil thleng wang hian sultan lal chu pona a choka Jasmine chutia pona aba chho chuan ki kor thler them chu afanu Jasmine ni saki khoi ka a chuan aba muta a thinrim hle ani Kapa raja ina infiam pui mai alom ani lom ni raja lal fapa ekmeta in chaina sa le mani masel kha infiam pui mai tiro ka fanu nangma lo rim tu apiang chehi lo du lo zel te su dan chuan ipian chamlia hian lal fapa pasala inei angai sultan lal chuan ati a dan chu diklo pasal ka nei chuan mangai wang ani ang ti in Jasmine chuan apa chu a hrila dan mai ni leinem kum khoi ni bulak om thei don lova nangma enkol thei tu tur ka du ani ti in sultan lal chuan a hril le a Jasmine chuan keima in engma kala ti ve hleinem lal in bang hi kala pel mi alo ania ati a sultan lal chuan lal fanu in ni alom ti in a hril non le a chuta chuan Jasmine chu akuna chuti chu lal fanu ni ka du to lo ti in apa chu a hrila sultan lal chuan a fanu chungchang thuron hi Jafar ne na tangin ala thina ni khat chu Jafaran hunrem chang la in sultan lal chu adoita a boina le har satna zong chu sultan diamond pol zungbun mang chuan are vek tur thu asoya kha Jafar imamo piang le thil phal lu tuk tuna chuan infiam le mai toro le ole na in loka chuan sultan lal kaniyang nie ini hun chuan aka thil ka no trewang ti chuan Jafar le go te chu insang hmun biru lampan chuan an kalta a chuti adwa thlen chuan he diamond pol mang hian a phuwa chu zon an tumta a chuti lai mek chuan lal in pangpar huana chuan kati pa raja ma se heta chuan ka cheng thei to lo nangma lo in enkol tor o kangai viaum che ti chuan thil zorna chuan an kalta a thei puite coconut dates te he taume Sangatharlam nulam her tha he ta put lo le ro silver manga siam te he buya irila tama ni mo ti chuan Jasmine chuan dora tang chuan e pula la a no pang thena chuan a pe a dorkai pa chuan abana lo manin amani pe ka ngai ani o ti in Jasmine chuan sultan lal hnen tangin poisa kalak thei che atia chu vele dorkai pa chuan ruk roman threm nei hriamo ti in a lo soile a heta engei lo ti ka soi angin lem chang top ro Aladdin na local vata kalome kapu ti in soya dorkai pa bok chuan he nu hi ihre emni ti in zota Aladdin chuan hria ele ka unau nu nia tlemin a dewa ti in a hrila chuta dorkai pa chuan poisa nei lova sultan lal ka hria ti boka ti in Aladdin chu a hril le a Aladdin chuan zong te hilala angaya atia chu vele Jasmine chu chhuata akona abu chu chibe abuk tangala olal hoisen engtin nge irong ka bolang ti in asoya Jasmine kudwon pa chuan Aladdin chuan unaw nu doctor mo ngai ti in asoya dorkai pa chuan Jasmine chu a chhuah phala ma se ankale tia chuan
abu chuan apple then khat chu ala ve le a hlavak lo chu dorkai pa chuan a ta hloma anu Jafar room thuruka chuan kapu du tak nang ma za na zong le za tak chung che in thli tho ngak mai la I tho kha in sum la yago tirang zel ro ole kalal solver khu ta khu ome a phu berachu Jafar chuan Jasmine ni Aladdin an ran pui lai vel chu a mu a ti chuan a khisuka chu omna insanga chuan anui thom chu a khok ta ruma veng tu te ho mangin lal in chunga alu phal theina kan siam sakte ang hun rei vak lawa chuan tlai alo ni a Aladdin po chuan Jasmine chu a in chung ina chuan a hroya engvak ani lo kha ti in a hrila lal in hi chu amoi khop mai clear po anuam aro pui tero ni e adika lom aro pui lutuk tu chuan sultan lal in clear pa chuan solai muna chen so anoma ngem le che lo han nei te ti in Aladdin chuan a soya Jasmine chu alo in rola ni e kalna tur an thrila an in cheidan tur thlengin Aladdin chuan helai ai chuan nom zo kang heta chuan choi tur zan reng angai si a atia Jasmine chuan lalin ngai to chungin ingai dan le du dan angin lalina chuan om theilo ti tur le pasal nei chung changa te atia Aladdin chuan soitura zonga achang chuan tang ang main ko om Jasmine po chuan soitura zong ve a iwa tang chiang tak em ati ve a ti chuan tang lam hoi thu chu han soirol ta ve ve a kanin mela han hlim dun le ani kha inome min manan tum tin an soirol le ve ve a makti deu chuan an enduna manan tum chemo tin an soidun le ve ve poka Aladdin chuan min ringem atia engmo ti in achanga Aladdin chuan azot non le a akut von pa chuan Jasmine chuan dang ok deu chuan achanga zuang role an pathum chuan bu pola an zuang thla a chuta vengtu razolan aloman taloma razola chuan kanin tong le ta animo aniem chaichim atia chu vela Jasmine chuan alukhuna aphela thamal ro lalfanu in thu ka peche tin lalfanu mo lalfanu Jasmine hengmuna hian ngei lo ti ve a razola chuan atia Jasmine chuan vengtu ten manan tumal din alam chu wa hoya thinrim deuh hian in thulo choru ti in a awa lalfanu ti sak chu godu mase thupe ki Jafaran hena changin kan doga ama ibiak ngayang anuwa chuan lalfanu ti sak thei chakaniem beng tu ten ithupek awangin thil zorna a tlangwal pakhat ala dai ania Jafar chuan agrabala ram enkol tur hian ipa in thu nei namin pe khatlangwal khami solman tur ani kha ti in asoya Jasmine chuan enge ati sual ti in azota Jafar chuan lalfanu arbo che ti in ashila chuta Jasmine chuan min rubo reng lo keima du thu in katlan bo alo tivata ava poive khatlangwal tan khan thupek kalope to asin eng thupek thina thupek Jasmine chu aroma aluta trapchungin raja aming empo kala shelawasin atia zan lama tan ina chuan abu lalfanu ani kha kala oi thelo reng abula khan ka at mel ro pui si lalfapa pasala nei don chuan kawa atak em bedon ngal mai chuan i aviawang boya tang ve pakhat putar thim tham om chuan alo soya Aladdin chu a phuzaka a soi chhunjom le a
puk pakhat rang ka chak le thil hlu zong zong lalfanu meu po ina du tur choi huamin kalo soye atia Zafar man moro alum to lutuk ka thor tha thei lawania Jafar chuan atia Aladdin chuan ani ngatinge heng lunglu ho chanchin hi min hril than atia thalai thachak le ke akalna kammoa ti in Jafar chuan a changa Aladdin chuan mase boina pakhat ka nei pona a oma keni achunga kanom si atia putara inchei Jafar chuan atiang chuan tang in bangchu atawa lung bangchu alo in honga kalkong alo oma nui chung chuan thil hi anin ang dek dek hi ani lowania chuan ivakal don ta em atia ama ang bok khan sakai pathian chu voivota tangin alo chuak le a tuge kamu thulai min ti har ke Aladdin ka ni e lutla khonwar bak eng ma dang khoisu abu akora biru chuan alo zui ve zela Aladdin chu malampan chuan a chhuak ta zela chupu ka chuan rangka chakte silver te diamond le thil hlu tam tak oma Aladdin chuan hanente heng thil ho tlemte awang po hian sultan lal ain kan ho sa theyang atia abu thei ngil lola engma khoi so ti chuan khonwar chu anjong ta char chara anuwa chuan abu chuan nunglama hoya carpet thlok thei hian alo zuya Aladdin chuan hey min pui theyanga carpet khonwar jan kan tuma tin asoya ti chuan carpet chuan kongchu a hroya khonwar chu khi eng hnuaya khi ome anuwa chuan Aladdin chuan khonwar la tur chuan tui akana abu in alo ngaka engemaw eng chuan abu mit talo la a Aladdin a khonwar ala don trep tia chuan abu nilo ti in Aladdin chu a awa mase abu chuan rubilian tok chu millimetrang chuan alo la man to a phatsan tu khoilo tur thil hu I khoi ti in sakai pathian chu a hram ta a sakai pathian o chu puka chuan a khok ta rum ruma kho eng I muto ngai lowang ti in a soitel le boka Aladdin chu ek omna adinga khonwar chu akuta akenga enge ati ta kang thok le khata puka chimta a adin na eng sanga tang chuan atlata a carpet kalome thok watang carpet thok thei chuan Aladdin le abu chu pon lama hroi tur chuan a thlau pui ta zela mase lungtla in carpet adel tak awangin ke in stepa chuan an chho angai ta a cancel robu min chan ro ka vuan thei to don lo masain khonwar khalo late pu ka chim ta zela atopa chuan Aladdin chu step more top bera chuan a in khai thleng thei ta a puk chunga chuan lunga tlareng boka akuta phar chuaka khonwar chu pe ka tumta a mase Jafar chuan alaban phak lo dewa Jafar chu tlemin a kun le a khonwar hun rei tak nei tuma alo be to chu aban phaka a omta a atopa topa chuan akuta a omta a topa chuan kata anita abu chuan a thei topin Aladdin chu po chho atuma mase Jafar chuan hei ilo mantur kumkho atan ti in hrila Aladdin in khai tang chu a pet lata a abu thinrim chuan Jafar kut chu a se saka anatuar awpa chuan abu chu apu hnungzuin avom thlave ta a puka chuan Aladdin le abu chu an tlata ani aphu a chuan aphu tok porose ti in Jafar chu anui le tawak waka he khonwar thil ti theina mang hian tia Jafaran a soilai mek chuan apona khonwar chu lakatuma ale abode carpet chuan Aladdin le abu a chan hnu lok chuan a thlok kwal le a Aladdin chuan a mel kwala kantange khaputar kha tu po ni se khonwar nen khan atlan chetui to viawang Aladdin chuan atia
Abu chuan in ti thei deuh hian khonvar kha alo phor chhuaka Aladdin chuan karuk rute ti in nui chung chuan asoya ti chuan khonvar chu anin pe a uluk takin a en kwala a hrufai vela thil inziak omani hi ti in asoya ha khôn vara chang lo chu la chu avan nuam ve ka sila chu anuam hle mai hai khoi tringi local tungai ming jini chuan atia Aladdin dangok trong hian Aladdin chuan asila jini chuan Aladdin hello soa itel thei awangin kalo loma che ali katidon chenge din katidon che chu thil la soizo chuan mizo thuamin a in cheya a soi chunjom le a ani lo pon ladi a thave wang tiro ladi ti in kalu ko so kholo vio ni mo PC Hras fan sin ni ve em chuan jini pangaya a changlet le a ti hian a soi le a kapu mas zo khai chuan i te hle mai kalian thut jok nge moni ti in asir tang khan min ente kadang lam to vi em lokino ipu ka ni mo ni chienge khonwara tanga i jini ngai mai i du idil kati hlotlin sak thei na tur kani e jini chuan atilea Aladdin chuan kadu iti hlotling thei don mo atia jini chuan idil pathum atia kamu manga va ang ve kapu thilom je hi se thiam lo ni ngun ta khan lo in ngai to la ke po chomi chung chuan kalo eng phet ang fiat tur ma sabar chu tuma ka ti hlom thelo chu wang chuan min zo chu ma se hi shela tuma mangai tur che in ka ti hlotling theilo wang chuan a to bera chuan mithi to ka ti nung theilo a thalo ti po ka du lo jini chuan a ti tela jini thil ti thei takin mithi ala kai tho theilo zui ni chu kashelo le abu Aladdin chuan jini haider pa chuan abu chu abia he pu ga tanga chhuadan kan hret lo ang che hian jini po hian chhona kong a hrelo wang kan pahnia kan zon nangai don ani hi Aladdin chuan atia min lo hre thiam lokte min enem min kai thoem heta min hroi thlatui ni em thok le khata min kalbo sani tummo i theilawang ti in jini chuan Aladdin chu akok sok soka ti chuan carpet thlok theya chuan jini chuan Aladdin le abu chu a thutira emergency a chuan hetiang hian chhuana om ti in asoya in von nge dro carpet a khan kan chuak ta hemini hian Jafar iti mamalutuk voinia tang chuan tangte i hrimdon rengin minron masazel ro katia machikalal pa athlengnon to lowang pasal min nei lui tir tura hian thil cha pakhat a om lalnu ka ni huna chuan lal ina tang hian ka chhuah ti rang che isiamo Jasmine chuan ruma chhuah san hnu chuan ego chu a hrama Sultan lal le afanu te hnoya kan tho renga ngai don ni mo Jafar chuan alu athinga pasara nei ma chu aniang anei chuan min chhuah ti rang ai chhejok pu ani thei ti ina soya kalulak tum ego chuan lok o lal fanu kha nangman nei ta jokla ti chuan Sultan lal inianga chu thoron chu Jafar chuan tha atilea chumilai chuan izin vei wa na carpet thlok the i thang hi iti thralai mai lading mi so he carpet hi adin felma chu ole tuna chuan du thuan sam le to la min mu chenge ni le kadu pathum te chu Aladdin chuan tia fil ka fesualam ni du tu pakhat i sam to kha diktak chuan pu ka chhuah hi kadil reng lo che nangma tia ni kha Aladdin chuan tia jini chuan a thlonin ka ti to lowang atia Aladdin chu kal pa chuan ka thil du tur pathum chu nang ni tala engei duang tin a phun sera
Genie chuan keimah mo zalen na Aladdin chuan makti deuh hian khonvar hi ni tang em ni tin Genie chu azota Genie chuan lungnur deuh hian o room tero te a mun maktak chu ni ma se tin asoya Aladdin chuan Genie avashram don ve atia Genie chuan o ni e zalen tur chuan mani hi nei tu ni angaya chu thil chu magic le khovela ro sum zong zong ai pon hluzo kang atia ma se anh thu nghe cái soi theng don lo cái zalen the hun cái putin du thu sa ma min phal china nia ma se ala theng ngai lo katiang Aladdin chuan atia Genie chuan koi lo ya atia Aladdin a bok chuan katiama che du thu pani ka samzo a pathum na chuan ka chhuah zare nang che atia kalo be sayang ti in Genie chuan oi lo deuin asoya tuna chuan idu thuan sam le to la engen idu ber I nula pakhat hi oma adiklo tuma mangai tur che in ka siam theilo Genie chuan atia Aladdin chuan ma se Genie ani chu afinga alhimama chuan a hmel thaboka amit ameng moya boka asamangilin anui moi bok Aladdin chuan atilea khisuk pha chuan a soi chhun jam lea ma se lalfanu ani a ani nei theitur chuan lalfapa kani angai si a atia o le kamane ka du thu sam chu lalfapa a min siam ro le lalfapa pakhat lo chuak ro se wow cái du lứt thực hi moi abu lam kok pa chuan Genie chuan tuna akalna turlam agraba khopui kalnan hetiang khopa tha hi om chong lowang atia tuna chuan wa vel nan saya lo chang ro lian taka thuam no po nei to sai chuan tur po nei to ma se kana kim lo shet idea ra khan in wang ro milara ka siamang che tlailama chuan Jafar chuan Sultan Lal le khajel chu achira lalfanuin hun thiamma pasal tur a mulo chuan Sultan Lalin a pasal tur a thlan sakang ti injek chu ma se Jasmine lalfapa ho adu loveka Sultan Lal chuan athia lungai na tur om lo chiar zel ta ila lalfapa mu tur om lo pal lo ani chuan lalfanu chu lal khon bolin aneyang wangai nom ve helai thu injiak chu lal khon bol chu tu nge niang le keima Sultan Lal chu apoi hle a thian soi le a dan chuan lalfanu in lalfapa che anei theiti a injiak ka chiang veu in ka hria atia hun khir le bedon thlaka chuan thlaka poi em ni kalalpa Jafar chuan atia a chongkor mol chuan Sultan Lal chu adoi pa a chuan a soizam le a tun hi hun bedon thlak chu ani lalfanu chu keima mi nei tiro atia katiang I thu pek chu ka thok le khata kholaya thom chuan lal adoina chu ati har zoka enge eng thonge ka hret hi atia lol fapa alia kong lo kian ru Mizo dung khan lo en ro lol fapa la takani balcony atang chuan Sultan Lal chuan athlira ahlim hle a inchunga chuan alet le a lalfapa chibei buk tur chuan ka o hi thupa lalfapa anga chonga ngai karin zong ni lo kalalpa apiano wat have he lalfapa chu Jafar kan van nei phei chuan ka fanu inei angai don lo kalalpa lalfapa ali kania ram hla taka changin kalau kala ifanu chungchang zir chiang turin Jafar chuan Sultan Lal lampang chu ahoya engtin nge lalfapa tha ni ti ishe tang tin asoya chu vele Aladdin chuan lalfanu chu mi hmuti ru athinlung kalau neang atia
inva zak lo ve invai khan ka pasal tur te in lo rel lo man don the ang ka ni lo Jasmine thinrim to ka alokal nu chuan sultan lal chuan Aladdin chu a hnema lalfa pa ali lungai su Jasmine chu inbeng doi tir photila adu mayang che atia Jafar chu ama hriat tok lek chuan a phun ta mial mela lalfa pa ali kan mang tha ngal angai don ani hi zana chuan engding nge ka ti zelang Jasmine in biak po min bedu lo Jini min puite he lalfa pa du thu sam vel hi ka ti hlo tling theilo itel lo chuan lalfa nu thinglung I hne du chuan nangma ni ro Jini chuan atia Aladdin chuan engmo thuam bal deuh nen khan mo khami kha ni ka duasin in ring tok hetle wasen takin kalang tha em tiin ain entir ta a Jini chuan lalfa pai ang atia anhuwa chuan Jasmine chu an thoma wang le an ming an soi a hret awang chuan an ti phuzoka ka mudu lo che khonga in hun min pete Jasmine chu avakal naya ngun takin Aladdin chu aena ka hret nu in em atia in ring lo deuin Aladdin chuan nilawang tiin a hrila Jasmine chuan thil zorna hmuna ka mu chakha iang atilea chuta Aladdin chuan nui chung hian thil zorna amo chhelo katana min kal sak thin kaneya chuwang chuan keichu kani theilowang atia anti tilai chuan Jini chu khoitea ain ti sanga Aladdina bengbula vathokin ichanchin ka seito su achungchang ka seiro asamte amit mengte amai fangkha thangro ti in zoite chuan avasaya Aladdin chu abungawa insi muna chu zomin aote khurin adang ok ngala iro puilutuk email traboxi atia kepo ko hausa ve tholal papa te ho ne tla ka ni ke lalfa pang tan te ni nang ni lal papatan Jasmine chuan midang ang thawini balcony tangkhan zong tharo ti pa chuan adir khum chu amit khuin apo tlak saka Aladdin chuan isoidik duin thlang thiang lom kan kal to mai nge ti pa chuan balcony tang chuan achuka Jasmine chuan trao hian nilo tasu ti pa chuan balcony chu a hoi thla a Aladdin carpet thlok theya chuang chu a muzuya entinge khathil khai ti thei ti in asoya carpet thlok thenia thlo duni duangem ahimem min ring zokem engmo Jasmine chuan atia Aladdin chuan min ringem nui chung chuan asoi non le a o ti in Jasmine chuan achanga akut von pa chuan ram ka mu thei che amoina en na ro pui chu min hril theim ithin lungdu I thlan tir nun ber imit kan hongang mun ro pui rang ranga te asir achung le nuaya he carpet thlok thei mang hian fan ngai lo ram clear na tlang dang atangin tu man min hril lovang kan omdan tur mumang alani lo fan ngai lo ram amoina kala shat lo chu ma se chung sa nga hian afia khop mai tuna fan ngai lo ram nang nen fan ngai lo ram nang nen oi om lo khopamoi rilrua soi chhuah thiam lo thlo kwal lum le phuar lo vandum pol hnuaiah hian fan ngai lo ram imit ching mi su sang tam hmuh tur a awm zoom la apui zel don arsitla ang kani kathleng hla hle tirzai karel thei to lawang
phần ngái lậu ram hồi quả là piang thil kol lu kil rut zelin second tin hun lim om malam kan pan zelang hun kan nei phần phần ngái ngái lậu lậu ram nang nen phần ngái lậu ram phần ngái lậu ram chuta kan omang chuta kan omang in na ro pui mun ro pui nang le keitan zan khua chuan an thlok duna thil tam tak in hril dunin an hling zan khua dun hle ani dar kar tam tak nuah chuan avaro pui hlom em Jasmine chuan abu tel theilo chu pui hle mai atia Aladdin chuan thlovel hi noma tivak lova tin a hrela Jasmine chuan kutkong ko hian thil zorna hunami kha ini em tunge ini tlang takin thudik min hril ro atia dik tak chuan mi pa ngai anga in chein lalin ka chhuah san thina lalfa pa ka nia lom ti in Aladdin chuan asoya ngatinge min hril mai lo Jasmine chuan atia chuta Aladdin chuan ishret angin lal chung ko tan chuan khopuya mi pa ngai anga in chei hi amak du emani tiro atia Aladdin kwa lumpa chuan Jasmine chuan mak emem love atia lal ina an kir le nu chuan mangcha lel papa mel thate mutui lal fanu zanin mangtha pa chuan anin chuka ti chuan Aladdin chu carpet thlok thei mang chuan huan lam chu a thlok pheia ti hian angai to pa a kanuna avai khatnan thilakal tlong hle mai ti in Aladdin chu alim em wang chuan thildang engwak ma angai to theilowa chuti lai tak chuan lalweng tu te chuan carpet thlok thei chu an lo man saka Jafar chu Aladdin ma chuan dingin ti hian a soya ti hian ilolan na hun tha chu kan ti top mai angai ani atia veng tu te lam chu a hoi le a mu ngai lo turin siam ru atia khama an pai na chu sang tak ani ti chuan tui chunga chuan an pai thlata a Aladdin kereka chuan an hlinga chuak thei me lovin tui puimonga chuan apil ta a ami ta ching trap to tia chuan adir abul nai om chu amu a chuta chuan khonwar po a oma a thowa cham trap to a khonwar chu awa ban thei rama a kut jung chal chuan anoya jini chu khonwar atangin alo chuaka alo in bola a hnung not pa chuan thil thleng om dan chu a hre thiam tanghala Ali harvate harde tunum chu mi fiam thei to lawang jini min chan ro ni phot ro ole ni ro se bele buddeu chuan jini chuan Aladdin khabe chu chunglam le noilama asoi vela ole o itina kapum maye atia kong lu kian du broom broom ti chuan jini chuan ahun taka Aladdin chu khomola chuan a hroi choka a kereka an tantina te an phel hnu chuan Aladdin chuan jini chu akua chuti hlan chuan sultan lal chuan Jasmine ruma chuan aluta Jasmine chuan kapa kalom lutuk atia sultan lal chuan ni e lom turini ipasal tur ka thlanchea Jafar ineyang doi ata om chung chuan chu thu chu asoya Jasmine chuan trap chung hian ma se kapa lalfapa ali ka thlanga sin atia lalfapa ali po midang ang thoin akal san vel eta che he idoi mungkha en thale ro Jafar Aladdin chuan carpeta lo thlok lut pa chuan atia Jafar chu a tholop hlopa lel papa ali thudik hril ro Jafar min ti tir tum kha thil om zanei lo mai asoi kalalpa dot asoi ani so do to soi kapa inge ichunga thleng hi thil dik lo ka hria Aladdin chuan atia Jafara chongkur tiang chu alak saka chhuata avam kia
chu vele sultan lal chu amitalo khapa lu haile vaide roi hian engi o engthil nge thleng atia Aladdin chuan tiang che chu sultan lal chu a hmuha khalalpa Jafaran he tiang mang hian a doi che a tiin asoya Jafar chuan hatrial pa hian khalalpa heng zong hi kasoi fe thei atia ego chuan thehil ro kantan kong ma om to lo atia Jafar chuan noilam amela Aladdin dira chuan khonwar aba hmuha enga ningai boya ala top mai lawania veng tu te u Jafar himan ru zongru muntina venru kal oi theilo ka khonbol mirin berenin phatsan ani theilo tichuan sultan lal chu nunglam a hoya Aladdin le Jasmine te in ko chu ava hmuwa Jafaran achunga thilti zong te chu ngai to du tolovin atlimani boya iti thalutuk ka fanu nen in nei watang ni khachu sultan lal in ni ve do ne Sultan lal Jafar anuri chu abiruk na hmuna chuan ari khok le rumruma thil thalo tak angai to chuak le a igo chuan Jafar he hmana tang hian kan kalbo watangai kan bungro zong te nen atia Jafar chu alanui zela chuta a zo to Jafar harte igo chuan atia min rek na lutok lal fapa ali hi engma anilo kholai chaichim Aladdin kha ani khonwar akol ahnen atangin minwa chu sakro o khwa avar trep to roma chuan nasa takin Aladdin chu ai ngai to a ti hian asoya sultan lal turin mo mindu atia khonwar chu ala choka anota jini alo choka jini chuan ti hian asoya Aladdin lalfanu thinlung i hneta enge thil dangi ti le don atia Aladdin chu angoi renga jini chuan abeng bula ti hian asoi lea i soi to tur chu jini ka chhuah zale ne atia Genie kala theilo i katipal katitak zet sultan lalatan mindua itela chon engma kati theilo kala theilo Aladdin chuan atia ma se ali ichak to jini chuan alo ti lea Aladdin chuan miten heting din hmuna min hmu chan chu nangma wang chaw ani Jasmine in hrechuak ta se min hovia wang atia jini chu lungnur dewin ahoi sana Aladdin chuan avanema jini kalom mo che ila zalen ka phallo atia ka sa thiam lu tu ke mitam taki bumania chuan phatsan ka wang ve jini mi hre thiam ro ti in Aladdin chuan thudanga soi bel le a jini chuan athu soi chu ngai tha in lei a chhuah khoma khonwar lam apana khonwar akalu dei don chumi hnu lok chuan Aladdin chu khonwar chu akhoma chuan a thea a thame khata khan lom ro atia Jasmine chuan pona tangin Aladdin chu alo awa rang takin Aladdin chu avakal ngala he hun tha hi ego chuan mangtangka in Aladdin roma chuan alut ruwa Jafaran mu che sela avalom don tak em mak za so min peang atia Jafaran min fakdan to kashelok thei iti thalutuk tiago atianga tichon ifil lutuk kazak katianga kalai lok he pon lam huana chuan Aladdin chuan Jasmine chu atiti pui chunjam zela Jasmine chuan ali khoi angai omdaya kapa in thupoi mo tak apong don chi e atia Aladdin chuan Jasmine thil hril tur chekanei atia Jasmine chuan ko pa chuan nakina o tuna chuan kan man mu angai atia Jafar room thuru ka chuan atopa chuan khonwar Genie le thilti theina zong kata anita ha khonwar tang chuan mikhu alo jam choka Genie chu kutkwang kwa hian alo choka ti hian asoya
Ali ishe kalung oi lawania tia asoi zo ma chuan nunglama hoya Jafaran khonwar aking chu ava muta a Jafar chuan ipu kani to kadu thusa ma saber min pero le Sultan lal anga rorel kadu atia chumilai chuan agraba khomi puite u kafanu in pasal tur miza omle fel anin ang takalang athang fel ta lalfapa ali a ohole Aladinan balcony lama han hoi chho chu chhumlian tak in chiam mek hi han mua Sultan lal thom zong zong te chu asong te trana thok le khata amboveka kornoi nen chia chuan aomta a Sultan lal chuan enge thilam je hi ti in asoya anu loka chuan Jafar chu alo langa a thom zong zong chu lo in belin Sultan lal chuan Jafar phasan tuini a han tilea Jafar chuan nui chung hian nimeye a han ti a Aladdin chuan kan enang chu a han ti a adira khonwar chu lak a han tuma alo rok ta veka makti deuh hian khoi ange khonwar atia Jafar chuan musit mel deuh hian jini le khonwar ni tu kani to alo ti a jini lian tok chuan lalin chu aom na mun atang chuan a phoi ta daya tlang chi pa chuan a son ta a Aladinan nilo jini anti chuan jini chuan kati pal ali tuna chuan puthar khanei to atia Genie kadu thu sam pani na chu khowela doi thiam thil thei pera min siam ro Jafar chuan athil ti theina thar mang chuan Aladdin Jasmine le Sultan lalte chu ama a athing thritira khivurvur chung hian awatha em inina paitla kani malpho takin atia Raja chuan Jafar lo beitur chuan alo zong pheya chu vela Jafar chu atiang mang chuan alo doya sakino te a achangta a sakino te a changro nang pokha zong te a changle ro thudi khailan na hun kan lo ne yang ti in Jafar chuan asoya asoi zo chuan Aladdin chu ama mi panga yang khan adoi leta ti hian asoi chunjom le a ilal fapadu om tak etinge kan soizo kang Aladdin chaichim ahantia Aladdin chuan Jasmine hena chuan shilkatum che asin atia chuta Jafar chuan Aladdin le abu chu adoi mang chuan anam na rum in sang chop chop chuan lataka athlo bo tirta a thok bo dei ro kholai chaichim anuam lo ka timi lawani ha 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 anom na insang chu vurama lo ram lataka awatleng ta a avo ema bang chuan Aladdin na o chu akhur theya abu ichaem kati palutuk thilengkim kati boy zo veka Genie kha ka chhuah theilai khan ka lo chhuah lo ni ka kir lea engtin matal ka siam that veka ngai ni van nei thlak takin carpet thlok thei kha insang chia chuan alo omtel ve a an hanin ti felfai nu chuan agraba lampan chuan an thlok ho le trana a hnuwa chuan Jafar chuan la thu thlenga thu chung chuan adu thu sam pathumna chu soi han tum le ta a Genie lalfanu Jasmine hian nasat kamin ngai zong thei turin siam ro le kadu thu sam Genie chuan kapu thil thleng theilo kan lein thril fe lo omania a hantia Jafar chuan vinje thian min chang le su ka du ka ti rangche ka chhe lo atia Jasmine chuan pon lama hoya tukvera tang chuan Aladdin te lo thlok chu a mutheya ama lo chan turin han lo kir le ti a hrea chu vela ati tur hrengal maya oi Jafar khalo hrengai mi lova ilova han mel tha em ve Jasmine chuan a hantia Jafar chuan a thalo duk Genie a hanti ve mei boka Genie ro chuan makati le a nunglam a hoi ma chuan lalfanu ka thatna lai han soizel te le ipiana dik
isang tha hle soizel ro Jasmine chuan i khabe mula soi a han tih chuan Jafar chu alom lo khop mai Jasmine lal khum ken lai chu ena chu ta chuan Aladdin chu a hmu theia veng zat nge ka noi bodon che ti in Jafar chuan a tiang mang chuan Aladdin chu doi le atuma hey lo khoi su tuna chuan nang po shami ngai Jasmine chuan alo ti boya ti chuan a doi mang chuan Jasmine chu vut sana boma a doi luta vai vut chu a chunga chuan a ta zela abuan Jasmine chan a hantuma chu vela Jafar chuan zong te dar votu tois lema ati chang ta deya in lo let le hi atul lo sin kholai chai chim ishriamo ti in Jafar chuan nui so pa in asoya chuan Aladdin lam hoya atiang mang chuan me al hi avoma thok le khata room chung lama tang chuan chem alo surt la a Aladdin chuan alo bum ta zela Aladdin chuan man rotel lovin mi beingam lo ni mo rul doi zep ti in chawzet chuan Jafar chu a han aw ela Jafar chuan rula mo chu ti chu rula ka changdon lo en ro mi mol atia chumin nu lok chuan Aladdin chu a vial ta a Aladdin chuan chak viewa in ngai su o jini hi i khum thei lowang jini hi nang a in thila ti thei fe atia ka thil ti theina hian ka pel vek don che du thu sam pathum na tur ka in peita jini ni ve ka dwe hre tak chung chuan jini chuan i du chu kan ti ange atia ti chuan Jafar du thu sam nung per chu ti hlotlin anita a thil ka vati theita em thil ti theina zong zong ka ta ni ta ha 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 Jafar chu jini len to ka changin alien tual tola chu vela Aladdin chuan chem chu lain Jasmine tan na sana bom te chu atikea ti chuan Jasmine chu vai vut nen lo khu chuakin thring thri chung hian eng thil ngei ti hi atia Aladdin chuan Jasmine kut chu avona min ring ro atia van theng reng ka ta na lo ni ka ta na in hong ta ka thun huai om vek tur ka nuai ka ta vek tur ha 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 rangka chak kut kolin haban rek han thren ta ka chuan Jafar chu atrapa Aladdin chuan jini ni idu boka atia khonwar thar keng pa chuan Aladdin chuan aken tel jong jong poita vek ti in soilea Jafar chu beidong le lungai takin nilo ati tawaka ti chuan khonwar chuan jini dangte ang thawin a chhunga chuan chhumdum mangin a hiplut tadaya Ali ifing hle mai jini chuan Aladdin hena chuan khonwar thar chu vo madila ti chuan arem ti vela chuan a thei pato pahla chuan avom bota a kumzatam tak rangka chakpu ka bovero atia abu raza le lalin chu apa nga yangin adik le taveka ne na hi thren khatan chuan alom om thren khatan chuan natna Jasmine kati balutuk dot ka hril chia lalfapa anga ka om chungchang kha iti chan ka hre thiam alom ani chuan hei hi kanin mang thana ani ang mo jini chuan ali du thosam thei pakatila nei soila lalfapa ini le donia atia Aladdin chuan Jasmine hena chuan ka du lutuk che mase kanina ni lo pui chu kani to lo angai atia Jasmine chuan ka hre thiame atia ka du thu sam pathum na chu jini hi lo zalen ro se jini kut kolbun atlak nu chuan trap chungin ka zalenta atia jini chuan hei asoi le a idu du mindi le ro atia Aladdin chuan jini YouTuber ni ka du e atia chu vela jini chuan ni lo e katidon to lo ka zalen to atia lom takin azwang wak faka Khovel mun sang sangan phangkwal tiang Aladdin chu anuya
Jini kangai ngotang che atia Jini po chuan keipon ali chuan engpo soise katan chuan lalfapa ini rengang atia Aladdin chu akua Sultan lal chuan Aladdin abula chuan Jini soikha kapome ithilti in aphulutuk dan hi boina chuan ni Sultan lal kan yangin voina tang chuan lalfanu hian adu du pasalatan anei thei to ang atia Jasmine chuan Aladdin amitchu aina Aladdin kathangche atia Aladdin chu akhisuka ni chuan ali tin min ko tola atia Helai muna chuan ka ti tur ka zo to